Jun ni sompanga kumsang khat zakua somkua pakhat ania ruasurna sa takin medit ko puichu atuam ne hle meisenau pangin mangang takka police alo kolowang chuan police ho chu man mo takin antlana chulai vela meise pakhat lom chuan mangang takin police ho chu inchunga lutngal turin alo tia inchungan vathlen chuan alo nokin engthil nge thlengti hriat thiam a har hle a room pakhat an valu chuan police ho chuan makanti in anga inna hrelo tak chuan an thlir vungvunga Veronica hi anaute pathum en kolin abuai thin hle a zingan thovele ei tursiam sakin school culturin abuat saile thina ni anu hi apasalin athi sana wangin ei zong tu berani a zanrei tak tak thleng na tho atul thina ni a na wang hian afa te en kol na hun po nei lovin Veronica ikuta ain ngat deu topani anu ruma chuan lutin apa thalak chu ala a apa chu angai ema wangin athalak chu skula kena tumani Veronica te unau hi Catholic school kal anni a skula chuan anjir tir tunu in okin nialem don wangin ni oklem chungchang chu alo hril fia mol mola namthen khat chuan okin nialem lai hian khovel chu thimin atum chuak vek thina nga in tharau sul ko chuanan mihring manga inthoina an nei thin thute a hril bok ni oklem en tur chuan zirtir tu te chuan school naw pangte chu in chunglama an chhopuya chuti lai chuan Veronica le a thian te pani chu thil enge moti tumin in hnuailama an chuk ve thung Veronica in apa tharau biak po achak ema wangin a thian te chu wiji bot manga in thoina nei asom alo ni a in hnuaian zu thlen chuan a thimin alo nok hle a in chunglama po chuan zirtir tu tele school na pangte chu ni oklem en turin an lo phur tlang hle a negative role film chu ni oklem en nan an keng fura Veronica le a thian te po chu wiji bot khel tur chuan an lo in buat sai fel to a thian te po chu an chung te thi to biak po an tuma wangin an phur ru hle an mit chu chingin wiji bot chunga no anda chu an khoi thap maya no chu ama lo che in tharau hne na chuan a ming le in biak adu empty an zot bok tharau chuan no chu lo thununin wiji bot mang chuan alo chang let vezel boka Veronica le a thian te chuan an hlau tan hle a no chu ati chetu a in pu in a thian te pani Rosa le Diana te chuan an kut an la sona chumi nu chuan no chu rang taka lo che in atin le nu chuan Rosa le Diana te po chuan an khoi vele a tharau hne na chuan a ming zot le in no chu a cheta vak mai no chu alo sat thuta wangin Rosa le Diana te chuan an kut an la son wata ma se Veronica chuan no chu ala khoi reng thung okin nialem nu po chuan Veronica chu chelovin ala thu renga reilo te a chuan ano khoi lai chu alo ke ta thut maya Veronica kuta tang chuan thisen lo farin a thian te pani chu an chi ai tanta an bati chit chu titlu in an omna room chu a thim ta hle a an light ken chu zong halin a thian te pani in Veronica i an wa mule chu ni kho shelovin alo mu a ni kho shelova omreng chungin a phun bul bok engthil nge a soiti hrechiang turin Rosa chu awakun haya ti har an tum mek lai chuan Veronica chu lo tho thutin rap omzet main a au ta vak mai Veronica i alo har chuale chuan an school clinica alo om to a doctor chuan ni kho shelowa a om chan chu zotin chol ha dam ri turin atibok school bana chuan anauten pona an lo ngak thapa school building atang chuan an headmistress middle sister det tia an ko thin chuan muthei ni om takin Veronica chu alo thlir vungvunga inan thlen hnu chuan aruma lut ngalin wiji bot an man chu a beka tangin ala chuak ngala wiji bot chu lo bungin beka akhung le hnu chuan a thom hodana chunga ada ngala aruma chu asan hnu chuan thom hre chun zomin avalet le chuan wiji bot ada that chu chuata alotla a ngai thalo tak chung chuan avada thale a chu san le hnu chuan thom hrele in
uiji bot chu chuata chuan alo om zel mai an unawa chon ei lai chuan Veronica chu alo kai ta thut maya kut khur zoi zoi chung chuan a cho chu ein anau te chuan an hlau hle a anau ten an ko vak vak nu chuan alo har chuak vele a Veronica chuan a om dan chu makati in anga ya thalo hle a in buldon chuan adara chuan hamna nu mani om tak a mule a chunga thil thleng te chuan angai ati thathei ta hau lo mai ni kho relowa a om laya a om dan te riat tumin a thian nu Rosa chu a call ngal ma se Rosa chuan phone a chang thei ta mai lowa anau pangber Anthony to abul lai chuan a room lama chuan thom a hrele a anau te an ni ringin bathroom kongka atang chuan awa hawa ma se anau te chu chauka lama an om reng ti a mu nu chuan a room lama chuan akal ngala a room light chu alo de zok mai a room kongka chu nataka loin kharin bathroom om anau chu a outdoor tur ngala har satak chunga a room kongka a hon nu chuan bathroom a chuan lut ngalin tuilum na chu ama in ain on le alo ni a tuisa taka tang chuan anau chu la chuak ngalin tuisa chuan anau chu alo tikang man lo hlawa anzan ri eina thleng te asil lai chuan anung lama TV chu alo in on le ringota makti taka TV off tura akun yam lai chuan anung lama chuan mi tu emo alo ding reng mai rel ru nuam lo zet chuan amu ve ngala amut nu chuan la ngai tha in thom he chun zom le ta thom lo chuana ni a riat lam chu a en renga a thom hoda na chu ama a loin hongin a chunga chuan anau te pani chu lo nei ti riat takin an lo tom reng ti awa mu a chuti lai chuan anung lama tangin mi tu em in lo kovin a hoilet chu apa ni om tak thom no eng ma in bel lo chu a mungal anung lama tang chuan enginemo lo pot le in khuma chuan aman bet tatlat mai amu hi lai chu lo harin amang chia alo ni a school an kal le nu chuan Veronica chu a thian te chuan an hlo ril ruk deuh to awangin an kom thadu to lowa chun lama chuan an school hnuaya uiji bot an khelna chuan thil hre chiang turin ama in akal le a chu muna chuan an headmistress sister dad anti kha alo omreng to a sister chuan an thil ti ruk zong zong chu a hre ruwek alo ni a an tharau ko chu chu apa tharau ani lo thu le an thil ti chu thil lo om tak ani thu alo hrila sister chuan anau te po din mun lo om taka ada thu le veng tha hle turin ati bok school bana chuan Rosa chu vabia in ni kho hrelowa a om laya a thil ton te chu awa zot le a Rosa chuan eng thil ma a thlen lo thu le tharau biak ti vel chu dot mai ani thu in alo chang in an ho nu chuan inven himna tur symbol anau te ho ta na zia sakin ruma chuan atar saka amutur chu a room tuk vera tang chuan anau te ruma mi tu emo lut tur awa mu a man mo taka tlan ngalin awa thlen chuan tuma an lo om lowa room chu asana tum lai chuan a symbol zia te chu lo kangin mu thei lo thilengin nemo alo chelbet tatlat mai hlim thla chuan anau chu lo pan nain na takin arek ngala Veronica chu tal chuakin anau bula chuan avatlan wata room bo ruak chu loin thak dang lamin anau Irene chuan Lucia ngonga rek tu chu Veronica nge ni ti alo soya Lucia pon ashoka rek tu chu a u nge ni in asia ma se Veronica chuan ama ani lo thu shilin anau te ho chu chaukalama amut puya anu na thok alo ho nu chuan afa te chu an ruma theu muturin ati a jinglama chuan anau te chu Veronica ruma chuan lo lutin ti har an lo tuma reilo te a chuan anau te chuan abana se in an eita buon mai Veronica chu chelbet tu nei ni om takin a chelei thei ta mai lowa amang chia tang chuan lo har thutin akhuma chuan thisen far amua thisen far ti fai atum na lama chuan am address noi chu Kevin
thil enge ma khoina nu ma ni om tak kang dum ruam mai awa mu a chuti lai chuan anau te in fiam chu an beng chen dewa wangin awa hawa an nau pangber Anthony to chuan lekhabu te chu chuata alo chap dar nuai mai bok lekhabu seng felatum lai chuan Anthony to chuan zana apa alo kal thin thu le lekhabu te chu apa in a chiar sak thin thu alo hrila Veronica chuan thil dik lo a om ti hria in Anthony to hena chuan apa alo kal le ni chuan mai mi ching thlat tur le a beng hop turin ati boka angai thalo chu anaute medres chu en le in a medres nuaya a mu ang che chu awa mu a anaute ho chu anu dora da in a hlau thong chu sister det muturin akal ngala sister chuan tharau sual ko chu an ni chuan alo chuan a tang bokin kirle angai thu le chu tharau chuan ati boy ani chuan mumal taka thana siama mangtha angai thu a hril bok chumi nu chuan khovela a local na man ruat chu ti chetura hrilin Veronica chu Rosa te ina akal ngala Rosa te in awathlen chuan an lo party mup maya an tharau sual ko chu chu an mangtha nu a om na lama kirtir le angai thu a hrila ma se Rosa chuan chu thila chuan a in rol du to lo thu a lo hril in chung lama chuan Diana wa mule in ani po chuan alo ngai sak du lem lowa akal ma chuan Rosa chuan ni kho hre lowa a omlaya athil soite chu hrilin ni thum chunga a thi tur thu alo ni chumi ni chu tharau biak po an tum ni atanga ni thum na chia ani awangin Veronica chu a hlau thong hle a anu dora chuan vakal le in dor khara an ruala hove mai turin angena mase anu chuan an chungkwa an har sat thu le zan khat lek po dor khar thei ani lo thu alo hril Veronica chuan anaute ho chu roi ho in an thil ti dik lo chu anaute ho ne na siam that aril ru kani anaute ho chuan Veronica thu soi chu hre thiam lo hle ma se thu oi tak chuan an u in titura ati ang chuan an ti vezela uiji bo chunga chuan no da in tharau sual chu mangtha an tuma ma se tharau sual chuan alo pom ta hau lo mai Veronica chuan tharau sual ti top dan chungchang inziana lekhabu te chu Kevin lekhabu a inziak ang chuan hlacham tur te chu an chama reilo te a chuan thom dang alo om leta anau te chuan an hlau hle a kongka te chu loin kharin an bati chit te po chu thli in alo chem mit ngal uiji bot chu alaya lo bungin an no man po chu muang changin alum son ngala Veronica chuan no lum chu va zuin room pakhata alum luta chu ruma medres intung khoya tum lai chuan akuta an lo chelta thut mai Veronica chu atal chuak theita rama ma se medres atang chuan ram huai lo chuakin Veronica chu man mo takin atlan chuak ngal kongka chu kharin police akola chuti lai chuan ramhuai chuan anaw Anthony to chu alo manta thut maya hlau tak chung chuan anaw chan chuak turin a zui ve ngal wat anaw te pani Irene le Lucia te hlau lutuk chu an trapur mai boka bathroom lama mi tu emo kalphei zuai a mu awang chuan dar thalang vom ke in alon ngala thilara piala wang chuan tla in ni kho hrelovin a zuya alo har chua chuan anaw Anthony to chu abula alo thu renga anaw chu pomin inatranga tlan chua antuma Veronica inu po police motor chak tak takatlan amu awang chuan angai thalo chu adora tangin atlan chuak ve ngala building chuana kongka pui an thlen nu chuan an buldar thalanga tang chuan Veronica chuan Anthony to chu alo pom tak tak lo ti amu ta thut mai anaw zong tur chuan man mo takin atlan chole a bathroom a bok chuan anaw chu lo omin pom mai atum lai chuan mu theilo tharau sual chuan a maya chuan alo beng ta sok maya anunga dar thalang chu tauke in dar thalang ke them chu a chu wata Anthony to lam chu pan le in Anthony to nena chuan abula kal turin asoma ma se Anthony to chuan alo du ta hau lo maya Anthony to chuan mai mi chinga beng hupin Veronica ming chu alam char chara
Veronica chuan thil hriat chu anei ta ramhuai an ko chu tira tangkhan ataksa chu ramhuai chuan chen chilin anaute ho a chan hi memo ati lai po khan ama chu tha tum tu alo ni renga Anthony to in bolna tui ti savak tu po kha ama lo ni in anaw Lucia re hlum tum tu po kha ama alo ni a ma se anaute ati hlum ma in a har chuak le thin alo ni anaute ho ta na la om ani awang chuan a shoka zaya in ti hlum atuma ma se a in ti hlum ma chuan a taksa thunun tu ramhuai chuan alo ti boile a Police ho po lo thlengin Veronica ye boruaka maktak maya akang lai chu an lo mu a pui ngai na po hre lo chuan an thlir renga Veronica chu ring takarakin ni kho hre lovin a omzuya Police ho chuan Anthony to chu pomchuakin Veronica po chu damdo in lam an pan pui ngala Detective in an in a en fialai chuan Veronica thalak chuata lo let reng mai chu ama in alo kang ta ringot maya chumi rual chuan police chuan Veronica thi thu a rezui ngala police ho chuan chu thil thleng chu makanti in tun thlengin a chan an la chui chuak theilo ani